Myanmar ta hane chevela Mizoram khwale tui Tangkhangtan Tiau le sarkarin hongdonim ziak tu maraw kolni bungsut tun haya Myanmar lamatangin thu kadong ta zeu zewa kathudon langsar pera chuan Myanmar Tangkhang Mizoram sarkarin ho hun a hon theilo te hi anmang ang to a engti kong zong poin Mizoram lo lu an du to a aru ka an lo lu thla kher hi an du lawa danang takin Tiau le ya lo lut se an mani po quarantine ngei se an du a chu po chu Tangkhangte du danani Mizoram an lu theina turani phot chuan engpo an huamani an ti ni zanama ka thuzia Myanmar Tangkhang mi zan hi chuangten Mizoram lo lu be sein Tiau lein pandon ti news report ka zia chuan mi puya ngai ven a hlo viau ni in ka sha mi chen khatin Myanmar lama Mizoram mi Tangkhangte khi kan che thiam lo hle mai a fia deuh nan ti ti angin kan han zia ka nge Myanmar akhian kan Mizoram lu sei pui tam tak anom ti chu kan che thau ome chumi ni wang chuan u le naw kan la in ban ton na se em ema ramdang ni ma se Myanmar sarkar le India sarkar in sha thiam na wangin kan lain kalpo na sa hle Tiau lui ka na Myanmar kal te hian India poisa cheng somnga bak an choi angai lo chutiang bokin Myanmar lamatanga Mizoram lo lu te hian Myanmar poisa cheng sing khat an choi thung chutiang chuan ulsam takin kanin kalpo chin ram pani dana chuan dan lova in kalpo reng kan ni a heng zong zong hi sarkar pani hian a haidera in sha thiam na zau taka wangin kanin kalpo na po a ulsam reng ani heti ni mek lai hian Mizoram lama Myanmar mi Tangkhangte chu Myanmar lam chuan an ho chodu ni chuan lom takin alo poma an lo hmuaka India mi Mizoram kan unaw Tangkhangte ro chu chief minister berin dan anga an lo lu theinan central lama dil akal tir mek tin thu ada reng thung hun engmoti changkhan Mizoram lo lu dil alo ni to a chana hmu alani lo reng bok dan anga Myanmar sarkar dorani chuan Mizoram mi le sa India khwale tuini na chianna other card nei vek mi zani somngarwal Tangkhangte hi Myanmar jela tanan ma bakani chutiang zong zong chu Myanmar ta hana Tangkhang boy pui tu polten an sha ta wangin Mizoram sarkar hne na voi duai lo Tangkhangte chanchin an shila an ming po an thon thlanwal to chana pe kani ngai lo wangin Tangkhang boy pui tu pol tlomngai pol pani chuan an beidon sander to ni chana an don ber chu central sarkar a dilna kan thelut mek ti animai hetianga thilakal zel ta ka wangin Mizo Tangkhangte chu anmang angta a aruk po Mizoram lu theina ani phot chuan engki man huamta a then chu chung kanu le pati anni anjin ma khan eitur bu fai an lei khole poisa an nu chha tlem te chu an ngei to don ti an sia fatiril trama an omle midang chan puina ringota an khosa turan ngai ngam lo engti zong po Mizoram lu chu an du bervekani Mizoram sarkarin an ho an phalsakhun an ngak chuak theilawa Tangkhang boy pui tu pol pani an beidon ta ka chuan Mizoram atanga Myanmar jin chho mi engmoza arukin Mizoram an lo panta Tangkhang boy pui tu te chuan heng lo ho tharu te hi dan boy an tum lova an din hun an she thiam vek chung te in lova thleng mi engmoza anin thlasung to a engtinge in ho theidon ti mit mengin an thlen in ten an mel fowa chopo an epuar ngam lo thusoi warani lo he thili thudi kani poisa an mangzo to a midang chan puina mangbukin an khosa to ni an mang an nein vor to pathlengta engpo hwamin Mizoram lo panan tuma India ram hun sang sanga Mizoram mi khwale tuite sarkarin ashwai holaya Mizoram khwale tui diktak dan bo chhiana po nei lo van doi wanga Tangkhang nita a chen chu rong bolna wangte chungte thina wangte le in nei na manga kalte anril ru ana ni an van doi to meka shwai ho theina hun rem chang an lo hon lo renga wangin anril ru ana a boy pui tu te ril ru anabok Tangkhang boy pui tu pol te chuan Tangkhang te tan mishing phur thei tur motor an be felnwal to a Rikhodar khotlang shwai tu te motor lu phalna andila chutiang chuan Mizoram mi Myanmar Tangkhangte chu Tiau lui leya an bungrwa tenen kar thar lo tur tho channia anda topang anin engpo hwamin asura sanwaya Mizoram sarkarin Mizoram lu an phalhun Tiau lui kama an ngak don ta ani Mizoram sarkarin midle beng hupa gate a hon huna shethiam taka apom thei an be seini heng Mizoram pandu te hi an ma ni in huam na angin an du thanna mangin an shwai tha anga acham du chu Mizoramin
kong an hun ngakin an cham bokang tuma ho turin an tilui don lova an du thanna an da lal berdon ani heti ani chunga Mizoram sarkarin alodong song du lo ani a Tiau lui le a hong lawani chuan engtizong po in Tangkhangte hian Mizoram lo lu an tuma dan he ani don lo quarantine mia lova an omani a an ma ni atanga kai chhon ani chuan amo phurtu te chu Mizomi puiten tu tenge ti in kan la in zot nun don nia